Derek-a leh a nupui Tracy chuan an thian tha te sawmin kar tawp chawlh hun nuam takin an hmang ho va. Sap ke hminga hla te ngaithlain no an dawm tlang hlawm a, kar tawpah na nana hi chuan pen tawng pawisa hauh lovin an khiat ve thin. Awle, video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaihin i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e. Derek-a chuan a nupui hmuhin Vegas lamah hna pawimawh a nei avanga a zin tur thu an hrilh a, a nupui hmeltha leh fel, a midum pangpar mawite-i chuan a remtih thu hrilhin hun nuam tak hmang turin a chah a. Nupa Derek-a khawsa an ni a, an la tha lai dun bawk a, an zangkhai viau mai. Vegas pawisa khelhna hmunpui chu a pan ta. A thianpa Ref nen chuan inkawmin Derek-a chuan a nupui chanchin an hrilh a. Derek-a hian a nupui a rinhlelh thin thu hrilhin hnathawka a chhuah hlan te hian a nupui chu uire turah a ngai tlat thin a. An nupa khumah hian mipa dang rim a hre tel thin a ni. A thianpa chuan an nupa inneih zungbun chu phelh tirin Vegas a nih hi, nuam taka hman tum rawh. Mipa te chu nupui nei tawh mah ila, kan chenna in kawngka kan pelh tawh chuan tlangval ang chiah kan ni mai thin tiin a thianpa chu tunlai tawng takin enjoy tir a tum ve hle. Derek-a chuan hmeichhe pakhat meng please deuh chu hmu fuhin a thlek vang vang a. Chu nu chuan rawn panin a hming chu Val a ni a, a hmelthat ai a hming a tlangval daih. Derek rilru buai nupuite ringhlel reng chuan pawisak a nei vak bik lo va, chu nula vun chuar ve tep tawh chu lam turin an sawm a, Vali pawh chuan lo duhin an lam dun a, tu mit mai mah ven an ngai si lo, an lam fetin lam tual an mawi dun a, Vali pawn a mawng a sek zei thei hle. Lamtuala an chet fur em avang chuan an taksa a insi tam tual tual a, titiin bul an tan a, room ah inkai lutin fa siamin a tawp an khar ta a ni. Derek-a chuan a hriat chian loh hmeichhia chu Stratutin a nupui a phatsan a, chu nu lah chu a lo awlsam vei phian leh nghal a, tichuan an che sual ta der mai. A tukah chuan Derek-a chu hma takah harin LA lama kir leh an tum a, a phone awmna a hriat mai loh avangin Vali chu an zawt a, Vali chuan a dah that thu a chhangin min morning phawt la, i phone dahna chu ka hrilh ang che tiin an ngen a, Vali hi nula leng tul a ni tawh a, a hrisel bakah a single na a rei tawh a, zankhua pawn a kham thei bik lo, fa pakhat nei tawhin kum nga a nuthlawi tawh a, kum nga vel a virgin ve leh tawh a ni. Derek-a chuan Vali chu an morning sak a, an lungawi dun hle. Tichuan a nupui bula haw turin hotel a chhuahsan ta a ni. Derek-a chu haw in a nupui lakah chuan a inthiam lo viau mai a, a awmdan lah a nupui hrilh chi a ni si lo, a rilru a buai takzet. Inngaihtuah neuh neuhin ka ui re ta si a, ka nupui thu awih deuhin ka khawsa tawh mai ang tiin a inhnem a. Nupa a a thu lo zawk hi chu a hmelchhe zawk an nih loh vek pawhin nunhlui nei pawr zawk an ni duh khawp mai. Derek-a chuan a hna a thawk tan leh mawp mawp tawh a, sumdawnna lian tak enkawlin a buai ve thin hle. A cousin Tyran-a chuan Derek-a hnenah chuan a sum hmuh chu hlanin Tyran hi Derek-a hnuaiah hna a thawk ve a ni. Ref-a pawh kha rawn langin Derek-a nen hian company an ran ve a, a inzat ve ve in chanvo an nei bawk. Ref-a chuan rawtna neiin an sumdawnna huang an zauh zel theih nan thawhpui nei turin an rawn a, Derek-a chuan lo hnarin a inring tawk a, midang thawhpui ngaiin a inhre hran lo. Tracy chu tlai deuh takah a rawn haw a, a pasal chuan khawsak a lo rel bawk. Nupuite eirawngbawl sa hlir ei thin kha a ni a, nimahsela a lo chetsual ve zuk avangin a thaibawih tan hle. A nupui chungah chuan that chhuahin a nupui pawn a pasal danglam ta chu mak a ti viau mai a, nupa hlim tak an nih leh beiseiin an inneih zan ang mai khan an hlim leh a, nupa instratu chhung chi a hlim dun thin kha tunah chuan bul an tan tha leh ta. Nupa tuak thar ang maia an khawsak hnu chuan an muhil a, nimahsela thawm hriain an harh zawk mai. Derek-a chuan a thawmhriatna lam chu fiah tumin a pan thuai a, kil tin a hawl kim hle. Nimahsela, thil danglam engmah a hmu lo. Chutia ngaihṭhat lohna pawh a neih loh lai chuan a hnung lam aṭangin hmaituam pakhat hian a rawn bei thut a, silai a hum bawk. Derek-a chu kah tumin a bei a, nimahsela a duh ang ngawtin a kap thei bik lo. Derek-a chuan bei letin hmaituam chu an in aṭangin a tlan chhuak ta a ni. Police hnenah report vatin an rawn thleng thuai a, misual hmaituam chuan hnuchhui tur a hnuchhiah tlem hle. Derek-a chuan detective pakhat chu phawk takin an en a, Vegas lama nuam nuam a lo tihpui vali kha a ni tlat mai. Hmelhriat loh stratut ngawt chu tih chi loh tak a ni tih a hrechhuak ta. Detective-i pawh chuan Derek-a chu a hriat hnu ang hle in a hre ve a, tun hmaa an inhmuh tawh leh tawh loh an zawt a. Derek-a chuan an la inhmuh loh thu a chhangin an instratut zan khan an rui dun bawk a, an hmel an inhre chiang mang tlat lo. Detective chuan Derek-a te nupa thlalak chu an thlek vang vang a, an nupa hnenah chuan anmahni tina duhawm ang hmelma an neih leh neih loh an zawt a, Derek-a chuan an neih loh thu in a chhang a, detective chuan a card hnutchhiah in a kalsan ta a ni. Derek-a chuan an chunga thil thleng chu mak a ti hle mai a, hmelma an neih awm a hre si lo, hlauhna in a khat a ni. Chhungkaw pakhat rawn langin chhuah vah an tum a, ralkhat atangin Detective Vali khan a lo thlir reng mai. Pa ber Carter-a chuan Detective Vali chu a pan thuai a, Detective Vali nen hian innei tawhin fanu pakhat an nei tawh a. Carter-a chuan Detective Vali hnenah chuan an fanu a hmuh theih loh thu hrilhin kal bo turin a vo a, an nupa hi inthenin Carter hian an fanu a awmpui a, thuneituten Detective Vali hi a fanu hmuh an phalsak lo va, a pasal hlui leh a fanu bul hnaia awm ringawt pawh khapsak a ni. Derek-a chuan detective-i chu va hmuhin Vegas lama an lo instratut ve zuai kha zep tlat a duh thu an hrilh a, a nupuiin a hre chhuak ang tih a hlau tak zet. A nupui vawi khat a rinawm loh sanna a nih thu te sawiin a sual hrep hnuah a fel thu a sawi cham chi a, a sawt tawh si lo. Detective Vali erawh chuan a lo ngai pawimawh lo khawp mai a. I inah lut ru an awm a, bungraw bo a awm si lo, thil chiang tak pakhat chu thah che an tum a ni tiin a lo hrilh a, an lo ti ve zuai kha a ngai serious lo hle. Derek-a chu a sawi thaih a ni ber a, Derek-a chu hlauthawng lehin a haw a, Detective Vali chanchin chu zir chian a tum ve ta. Detective Vali chanchin chu internet lamah an zawng a, a chanchin chhe lam hriat tur a vang ang reng khawp mai. FB vela an troll na vel bak hmuh tur a awm lo va, Detective Vali chu internet lamah a lar lo ve hle a ni. Derek-a chu hna atangin a haw a, an inah chuan Detective-i kha lo lengin a mawng a za leh et et tawh. An khawsak dan kha a nupui a hrilh ang tih a hlau takzet. Chuti taka an chhungkua a rawn buaipui chu over mah mah deuhin a hre ve tawh a ni. Derek-a rilru hah chu a thianpa Ref hnenah an thil tawn mek chu an sawi thin a, rinhlelh mai tur an hre si lo. Derek-a rilru a buai takzet. Detective Vali chuan Derek-a chu rawn hmuhin an inlan theihna hmunah a hruai a, enhlatna hmangin an in a entir a, tichuan a nupui Tracy leh a thian tha tak Rev khawsa dun lai chu a hmu ta. A nupui a lo ringhlel thin kha a ni a, a nupui chuan a awm loh hlanin a pasal chu a lo phatsan thin a, eng chiah nge thleng dawn hriat a ni ta lo. Detective Vali chuan a pasal hlui chu hmu lehin an fanu an inchuh a, Carter-a chuan ngeiawm taka tawngkhumin sum ka nei a, he khawpui court khawi laiah mah hian hnehna i chang ngai lovang tiin a tawngkhum a, Vali hian a fanu neih a duh si a, fate inchuh reng rengin an buai ve a ni. Derek-a chu Detective Vali hmu turin a kal a, a kai deuh chhap bawk. Detective-i nen chuan titi dunin Rev-a hian thah che a duh a, i nupui nen an inngaihzawng avangin i thih hi an duh ngei ang. Bakah in company-ah hian za a 50 chanvo a nei ve a, i thih chuan i engkim a nei tawh ang. Nangmah thah tumtu hi Rev bak a ni thei lo tiin a lo hrilhfiah a. Derek-a chuan a thianpa Rev chu puh chhiat ngawt a la duh bik lo. Vali chuan thiam takin thil ni thei a hrilh zel a, Derek-a pawn a thianpa chu a ringhlel ve ta. Detective-i bulah chuan min thah an tum a nih ngat chuan ka lo that hmasa ang tiin a hrilh a, chu a thinrim inhrosak easy lai chu Detective-i chuan lo chuh vatin instratut tir an tum leh a, nimahsela Derek-a chu insumin Detective-i hi a vun a chuar ve deuh tawh a, a misa ka lawm lo tiin a hawsan a, Detective-i pawh a lungawi lo hle, Derek-a laka a easy viau chung pawhin duh a ni thei chuang lo. Derek-a chu zing hma takah Police lamin an rawn hmu a, Police Station lamah thu zawhfiah turin an hruai ta a ni. Police Station lamah chuan Tracy leh Rev-a ruang Detective-i chuan a lo en a, Derek-a thah ngei a nih an ring bawk. Derek-a chu dawpin inpuang mai turin an hrilh a, Derek-a chuan a nupui leh a thianpa chu a thah loh thu sawiin a tang ve hle. Detective-i chuan dawp zelin a nupui leh a thianpa ruang an chharna hmunah chuan a zungbun an chhar thu an hrilh a, Derek-a chuan thudik a sawi ta. Rui chunga a haw thu Detective-i chu hrilhin a nupui ui rel lai a hmu bawk. A rilru a nat em avangin an inneih zungbun hmangin a nupui chu a vawm a, mittui nen a chhuahsan thu a sawi ve tlat. A nupui thak tak Tracy leh a thianpa Rev chu tu thah nge ni ta ang le? Derek-a chu chanchin thar lamah a nupui leh a thianpa thattu a rinhlelh a nih thu an puang dup dup a, mipui huat a hlawhin a company pawn tlak chhiat lam a pan ta. Nimahsela, finfiahna mumal tak police lamin an neih loh avangin man ngawt theih a ni bik lo va, sawisel sup sup mahse man theih a ni bik lo. Detective Vali nen chuan inhmu lehin tualthattu a nih loh zia a sawi leh a, Detective-i nen an inhnial buai lai chuan Detective Vali chu tualthattu a ni tih a hre chhuak ta. Vali chuan tu pawh hrilh la, tuman an ring lo vang che tiin a kalsan a, engvanga Tracy leh Rev-a chu that ngawt nge a nih hriat a ni lo va, Derrick-a a ngaihzawn vang nge a thu a har tial tial mai. Derek-a chu a nu in a rawn hmu a, a nu chuan a fapa hi a hre chiangin mi that duh tur ang chi a ni lo tih a hre ve a, a fapa chu fuiin thu dik khai lang ngei turin a chah ve bawk. Derek-a leh a cousin Tyran-a chu inhmu falin Derek-a chuan a rilru hahna leh detective nunrawngi chanchin a hrilh vek a, a nun pangai nei let tura thu dik khai lan ngei a tum thu a hrilh bawk. Eng ang pawn mualpho mahsela tuar mawl tawp lovin thu dik khai lan a tum ruh hle. Detective Vali chu a pasal hlui inah lut ruhin a fanu nen a thlir reng a, he nu hian eng thuruk chiah nge a neih hriat a ni lova, a khawsak phung hi a pangai lo viau a ni. Tyran-a chuan a cousin dang hmuhin silai an lei ve a, an unaupa Derek-a chu tanpui an tum a ni. Tyran-a te thian dun chuan Detective Vali chu bei thutin thah an tum a, Vali chuan fanu a neih thu hrilhin a nunna zuahsak turin a ngen a, an inngaihtuah buai lai chuan bei thutin Tyran-a leh a cousin chu a kap hlum ta a ni. Tyran-a phone hmang chuan Derek-a chu call-in a thinrim hle mai a, inhmuhna hmun tur hrilhin Derek-a erawh a bang bo hle. A tukah chuan an inhmu a, Detective-i chuan engvanga min thah tum nge i nih tiin an zawt a, Derek-a chuan bei thutin a silai a chhuhsak a, nimahsela a mu a awm hauh lo. Vali chuan Vegas-ah nawmchen nan min hmang a, tunah chuan ka chhawr let ve ang che, ka pasal hlui i that tur a ni tiin a hrilh a, a pasal hlui a thahsak a nih phawt chuan a case neih mek chu a chinfel sak tur thu a hrilh a, Valin a fanu chan a duh luatah pawisawi lo Derek-a'n a tawrh phah ta. Derek-a chu a inngaihtuah buai hle mai a, duhthlan tur dang neiin a inhre si lo. Detective ten awm lutuk Vali ruahmanna ang chuan chet a, a mualphona chu thai bo a tum ta. Carter chu va hmuhin thah an tum a, nimahsela a thei bik lo. Thil awmzia hrilhfiah a, a nupui hlui beih let a duh thu a hrilh lai chuan Carter chuan bei let thutin an insual buai a, tum loh deuhin a that ta a ni. Detective nunrawngi hmu tur chuan a kal thuai a, Carter-a a thah thu hrilhin a hna a hlen a. Detective-i chu inpuan tir vekin Vali pawh chuan a fanu a chan dawn avangin sawi hreh a nei lo va. Derek-a chhuak tur chu kap thutin Derek-a pawn a kap ve a, Vali chu a kap hlum ta a ni. Detective Vali inpuanna kha lo record hman hlauhin a tawp a tawpah chuan thudik a hailang thei ta a ni.